Mawsuante thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Bye. Hei tun tumah hian ka bulah hian mipuitena kan nghahhlelh em em mai leh hla phuah thiam, zai thiam ni bawk Zoram mipuite min awi tlei thintu Pu James Nono-a ka bulah hian a rawn thu leh ta a, kawmna hun kan han nei leh dawn a, Pu James hun tha tak mai hi min pe leh a, kan lawm thin e. Nia, hun chhia chu nei la chu kan inkawm thei lo vang. Hun tha kan nei vangin tunah kan inkawm ta. Hun chhia hi kan neih chuan a inkawm thei lo, hun tha char char a ngai. E, a lawmawm thin hle a ni. Ani pawh hi phurin kan hria a, Kan kawm leh thei che engem kan tia kan han biak pawh theih ve leh kan han be pawp leh a, a nin a lo phur em em mai a. Min rawn phone khan maw? A rawn ring khan mak lutuk inkawm leh tura min rawn phone na niin ka hre nghal. Aw, a lawm awm e. Ka lak hma khan hello ka tih hma khan ka inring nghal. E, a ni maw? A rawn ring chiah kha hla pahnih ka phuah nghal bawk. A nih chu, e, a lawmawm thin e. A nih chuan hei kan han inhmu leh ta nia tiraw? Nia, kan inhmu leh ta. A lawmawm thin mipuite pawn lo hlimin ka ring a. A nih leh tunlai eng nge i tih thin? Tunlai chu keimah tawkah i buaina hrang hrang ka nei ta inah hianin ka buai lutuk ta. Hei keimah hian ka tuipui nasa i eng emaw mahni thil tih hrang hrang a awm ta. Chawhmeh siam te i ka ti ve a keimah phak tawk ang in. E chawhmeh te i siam thin a maw? Chawhmeh ka siam. Tunlai chu ka siam a bazar ah te ka kal a ka hmanraw chi hrang hrang ka la khawm. E A nih chu eng chawhmeh te ngei siam? A hei Mizo ina an rilrem tur ang hi ka siam ve ta ni chu hrethiam em? Mizo rilrem tur ni si, sap chawhmeh ni si lo mahse sap deuh deuh tho bawk si, Mizo ina kan neih ve ang vek i ina kan siam ve theih ang chi kha ka siam ta ni chu. Kha kha enge ning a pawimawh thei ang ber tur khanin enge ning mi zawng zawngin tui an tih tur ang kha ka siam ta maw? I ka englo chu hei i Tandoori tel hawng tih ang chi te ka siam ta maw? Tandoori tel hawng. Aw, kha kha entir nan Mizo in a kan neih ve theih tur si kha ka siam ta ni chu. I Maiban curry tih ang chi te maw? Maiban kha a curry te khan ka siam bawk ta i khatiang kha. Chuanin hei enge niang sa chauh lo pawh Mizo in a kan sa neih vawksa arsa ni kher lo pawh ka ti ta ni chu hei balung duh deuh ten lo awm palh thei a ka tia balung deep fry tih te ka ti bawk ta maw chutiang te chuan ka ti ta chuanin hei eng eng thil dang te pawh ka siam deuh nual ta hei i sap ho te pawn an ching ta mahse mizo in kan copy ta a dik thei lo ka tia arsa hem hmin kan han tih ang chi te maw i kha ang chi te kha i man tlawm si keimahni na kan hman phak kan ban phak theih si ang kha i thingtlang Aizawl aw kan hmuh ve thei ang chi kha ka duh ta chuvang chuanin i hemhmin theih ve tho si ka tia keimah khanin ka ti chawp zel ta i baibing barbecue te ka tia maw baibing hemhmin ang chi kha i hre thei em kha ang chi te kha ka tia maw chuan hei bekang te pawh ka siam nasa chu engtin nge bekang te i siam a bekang hei aidu chhip chhuan ang chi ten ka tia maw ek tawp tih aiah khan hre thei em ka tiang chu ka siam nasa E, ei ve chin pawh chak awm a chuan i thil siam te chu ni leh engtin nge nangmah nangmahni chhungkaw ei turin i ti mai nge? Keimahni chhungkaw ei turin ka ti phawt a, kawtah hian dawr te ka thutpui ve. Tunlai chu kawngkam dawr te thutpui hi tunhma chuan in zak thin a, tunah chuanin changkanna kan ngai kei pawn ka thutpui dawn. Chuan hei bawkbawn bawkbawn drumstick kan tih ang chi te pawh bawkbawn hei RKI ah te maw arbawp aiah te khan kha kha hemhmin te kha i sa ang ve tho vang khan mahse tui lutuk lo ei luih ve chu ngai aw khatiang chi kha. Chu chu engtin nge i kan zawt thui deuh hlek duh che a chulai i chawhmeh siam thin ho a i thil zawrh tur te i ti mai ang kha ho kha nangmah ni zir sa nge engtin nge I rilru a lo awm. Ka pianpui thiam a ni tawp mai ni. E, a ni maw? Birth talent a tawp mai. A lawmawm hle mai. Ka piantir tang ka thiam sa ang a ning chu. Mi tih ka hmuh deuh tho chu ni tho na chungin maw. Oi tunlai phei chu ka buai ta lutuk ta ni. Khatiang chi ka bungraw lak khawm tur, ka chawhmeh siam tur la khawm tur khan ai bazar ah ka kal a, ka chawhmeh thenkhat ka siam te kha u tang tih ka hlau bawk sia, bazar kal ngai bawk sia. I siam Lani ni kalsan thin. Aw ka kalsan te kha ngai bawk si ta. Kha vang khan ka buai thei ta nih chu. Chuvangin ka ti mai mai thin a, i han buai lutuk phei chuan insiam sa te hi lei tur awm se ka tia. Bazar kal ngai kha tia insiam ngai lo ang khan maw awlsam deuhin hei kan aw insiam sa thlap hi kawr ha sa thlap te khan nei ta ila ka ti chu. Anih chu a lawmawm thin e Pu James-a kha kan han zawt a, ei tur te pawh lo siam thiam khawp a ni tih i kan hriain ka ring a kha. A tui leh tui lo chu chu hran ka siam ve thin. Aw ei tur a siam nasa tih kha a lo hre phawt ila a tha awm e. Anih leh han inzawt leh ta daih ila thil dang daih. Football te hi i ngaina ve em? Football hi aw ka ngaina ve lutuk ta, kan inah te pawh hian i ka nau thiante ho te ka thiante ho pawn en khawm thin a champion leagues ang te hi maw champion leagues te ka en ve nasa lutuk ta hei. Tunge Messi Maradona ang hi hepa hi thiam ka ti bon tawp ta hei a ball chhawm hi tha ta nih chu leh a ball in hemi a ball in a kalpui dan vel hi tha ka tia Ronaldo te pawh hi ka tan ta nih chu keipawh ka naupan lai chuan ka inkhel thin ka inkhel thin a football te ka khel a ka ngaina lutuk a ka naupan lai football ka khelh pawn kei chu man of the man ah te pawh min thlang thin anih chu e football lampang pawh i lo ti thei viau mai ni maw man of the man ah mahse ka puitlin hnu chung ka khel duh lo engatinge naupan lai a thiam hle si Aw a mahse puitlin hnu ka khelh duh lo chhan chu maw enge ni ka pian te nen ka ngaihtuah a ball nen min hre hrang lovang tih te ka hlau thin a kha avang khan ka khel ta lo ta ni chu. Aw Pu James i football pawh lo tuipui khawp mai a kha a lo en ve nasa thin a tin a naupan lai te pawn engah Man of the man ah te pawh an thlang thin. Chutiang ah te pawh chuan an lo thlang thin a ni. Champion League chu hmuhnawm ka ti tawh tawh a, Ronaldo pawh thiam ka ti ta maw? Anih chu a lawmawm e, football lam te pawh i lo en nasa niin ka hria. Chu i hlimpui thin em football te pawh a maw ei han siam te pawh? A keimah hian ka thil ti piang hi ka hlimpui tawp mai a ni. Anih chu. Ka thil ti piang ka hlimpui avang hian ka hlim thin. Anih chu. Ka hlim avang hian ka hlim thin tawp. Anih e a lawmawm e. Nie. Chuan ka hlim lo chu ka hlim lo. Ka thil tih ka hlimpui chu ka hlim. Aw anih chu a lawmawm e. Anih leh zawhna dang han inzawt leh ta ila khalai hlimna chungchangah khan maw? Hlimna hi engtia zawn chi nge ni a i hriat hi? Hlimna hi zawn chi niin ka hre lo a kei chuan ka hmuh dan chuan. Hlimna hi zawn chi ni lo va. Amaherawh chu a tawn a tawn chi ni. Chini ka sawi ang deuh khan kan thil ti apianga kan hlim thiam kha pawimawh a ni. Mahni hun tawn a zir a hlim thiam a pawimawh i tihna a ni maw? Ani chuan hei nge sawi duh ila nem kha lai kha. Aw nei tho. Kan thil tawn apianga kan hlim thiam a pawimawh. Entir nan ngaihzawng te pawh kan lo nei ni maithei. Mihring hian hlim nei kan zawn thiam a pawimawh a. Ngaihzawng pakhat chauhin min ti hlim thei nih phei chuan duh leh sawm nei ila. Chu chu a let in min ti hlim thei mai thei sin. Kha kha ngaihtuahna awm ve sela, thluak kha vawrh ve ngai ta nih chu. Anih chu, chuti zawng chuan Pu James Nono chuan a ngai a, a hlimna chungchang a tawn a tawn a nih zia te kha sawi a, kan hlawkpuiin ka ring a thlir tute. Anih chulai chuan kan zawh belh leh duh che chu, ani hei thalaiah hian, thalai te bikah hian depression nei te hi kan tam ta khawp mai a, hemi chungchangah te hian eng emaw sawi duh te i nei em? Nia hei ka rilruah chuan a awm nasal tuk ta ni. Depression a nia maw recreation a nia maw kha chu i ang vek a ka ti ta. Ka ngaihdan chuan i nge niang rilrua awm nuam lo nguai nguai kha a ni ve ta. Enge i enjoyment in min tihhlim zawh tawh loh thi chuanin mihring chu kan inngaihtuah ngai viau a ni. Hei rilru hah vanga i ngaihzawng ten an then avanga intihlum te pawh an awm thin ta. Hei pui lutuk ta ka tuarpui lutuk ta hemi chungchangah te pawh hian. I ngaihzawng pakhatin bialnuin midang a lo neihsan avang khan a inti a intihlum ta tawp mai a ni. Kha nu kha chuan ngaihzawng tam tak a la nei thei, amah intihlum ta pawn ngaihzawng tam tak a la nei thei. A nu erawh chuan, a intihlum pa nu erawh chuan fapa pakhat chauh a nei thei tlat mai a ni. A neih belh thei lo a, chuvang chuan inngaihtuah chian a ngai ta a ni chu. Chuvang chuan intihlumna rilru pu mai lova, he ka bialnu min kalsantu hian Midang tam tak midang tam tak a hmuh theih chuan kei pawn ka la hmu thei ang tih rilru kha put thiam kha ngaiin ka hria a. Chuanin sawi ang deuh khan ka chhungten keimah lo chu fa kan fa min nei lova tih kha an rilru a awm sela chhungte hmangaihna vang zawk khan dam hi kan thlahlel tura ka lo ngai thin a ni. Mahse mi a rilru a nawm tawh lova a englo chuan rilru fim put te har a ni. Chuvangin rilru fim pu lo khawpa ngaihtuahna thuk ina min kawm kha a hlauhawm ve tho. Chuvang chuanin hlimna kha a pawimawh a, amaherawh chu hlimna zawn lutuk khan i thihna te pawh a thleng thei ni. I kha kha hlimna zawnga tlan kual fua fua kha i hlimna lovin i thihna kha awm ve thei. Ani chu lai chuan ni e, i hlimna kan zawn avanga thihna a lo thlen khan hringtunu tan chuan a fapa neih chhun pawh a lo ni thei a, inti ta khalaiah khan ni e, an fanu an fapa neih chhun a ni thei tih te kha in sawi a nia nu te kan sawi kai ta sa sa hei i thil pakhat kan zawh leh duh te chu nu te ni i hria anga tiraw aw helai ah hi enge i i ngaihdan ni hrim hrim enge i hre ve hrim hrim em nu te ni aw aw ka ka nu ni hi chu kei chu i tunge mawni kha le aw nu te ni hria em i tih takah chuan ka nu ni hi chu i tunge i Ka ni Sangmawi tih ka hria. Aw, a lawmawm tho mai a. Khami ni Sangmawi te lam ni lo khan nu te pual bik a hun hman E, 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 khami, aw, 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 nu te ni maw. Awi, ka ni Sangmawi tih kha ka nu kha ka hre chhuak a, nu te ni hre hrim hrim em i tih kha. Nu te ni han tih khanin nu te ni kha chu ka ni sang mawi kha ni mai a, ka nu khan ka ni sang mawi ti thin a. Nia ka hre thin a, tun hnaiah hian social media velah hian an hmang nasa niin ka hria a. Ka nu chuti khati tih ang chi te thuziak kur ngei nguai a. Thuziak tam tak ziak ho te hi ka ngaimawh ve leh thung chu nu te hi an pawimawh em em a, kan chawi sang tur pawh a nia chutih rual chuan nu te rawn chawi mawi tu te tam tak hian thuziak tha tak tak ka nu i tel lo chuan chuti khati min dampui rawh aw an han tia. Mahse an dam laia ti nuam sa chuang si lo i an zing vawikhat thawh zing vawikhat pawh tho thei lo a nu te aia nu te thawh chhawk thei lovin a hmangaihna chungchang an nu te an hmangaih zia an han ziak Kur ngei nguai hi chu kei chu ka ngaihdan chuan he hmangaihna te hi chu hmangaihna khawng khaw bai, hmangaihna khup dur suih kan tih ang chi kha ni ta nih chu. A ni maw? Ani e, kan hmangaih a nih chuan an thawh aia an thawh te, khalaia te kha a pawimawh i ti ni maw? Aw, aw, nu te kan hmangaihna hi chu kan ti lang tur a ni. E, Pu James no no ngaihdan a ropuiin a tha hle mai. A nih khalai kha kan sawi ta sa sa, thalai te bik kan sawi ta sa sa a, nu te thaw ai zing khat tu khat pawh tho thei lo tih te pawh kha i ngaihdan a ni a. Tin hnathawh chungchangah te pawh thalai te hnathawh mumal nei nei chuang si lo, phone man to tak tak hum thei te kan awm a, heng te hi i eng nge mi chungchangah hian sawi duh i neih ka ring i thil veiah hian han sawi belh tur te i neiin ka hria a, khalaia kha han sawi zeuh ta che. Hemi chungchangah hi chuanin Kan thawhchhuah mil hian kan inchei tur ka ngai, kan thalai te pawh, ka thalai te pawh kan thawhchhuah mil hian kan inchei tur ka ngai, kan thawhchhuah tlem chuan hei thenkhat erawh chu i ngai kawi deuh hlek an lo awmin ka hria a, a thawhchhuah tlem avangin kawr kha a ha chhing deuh tlat mai a nih chu, i pawnfen te pawh kha feng chhing deuh ta khatiang lam ni lo khan kan thawhchhuah mil khan kan inchei tur a ni a, kha kha i thil awm thei a ni, hei Facebook thenkhatah te pawh hian zawm tam tak an awm a, an thawhchhuah mila inchei inchei. Pawn lang ta lutuk te kha awm thei a nia, hei chu a thawk chhuak tlem hle mai. A kawr te pawh ih ih eng nge niang a awm bawr te pawh a lang thui mah mah a thawh chhuah tlem lutuk a chuvain kawr pum pawh ha thei lo tih te kha awm thei a ni. Khatiang laiah khanin kan thawh chhuah mil hi kan inchei tur a nia han tihah khan kawr pan hak lam ni loin khamiah khanin ih kan thawh chhuah mil kha kan thawh chhuah tam a tam lo a nih pawn kan thawh chhuah tam lo ang mil khan kan inchei ve mai tur a ni. Ni maw? Ngaihdan ropui tak tak i nei nasa in ka hria Pu James-a. A lawmawm e. Hei, a nih leh zirna chungchang te kan zawt teng che. I zirna kawngah a ni emaw, eng kawngah pawh ni se, i hlawhtling tur hian eng nge ngai nia i hriat? Hemi chungchangah hian i thalai ka thalai puite hlawhtling tur hi chuan ka ti thin a, mi pawn an lo sawi fo tawh thin. Mi hlawhtling ni tur hian mi fate nih ngai ning ka hre thin. Enge awmzia chu laia chu? A mi hei an han sawi reng reng mi fate hi hlawhtling duh bik ta. Chuvangin mi fate an hlawhtling thei tih kha kan hriat a ngai a. Chuvangin ka hlawhtlin dawn chu keipawh mi fate ka nih kha ngai ta nih chu. Keipawn mi fa ka nia ka ti ang i bulah chuan. Chuvangin ka hlawhtling dawn mai tihna a ni. Theih tawp chhuah mi fate nih rilru mi fate nih ve tumna kha pawimawh. Mi fate hi an hlawhtling deuh vek a ni. Hei tunah te pawh hian ih Result an chhuak ta, matric result te, MCS result hrang hrang te rawn chhuak ta nih chu. Khangah te pawhin hei mi fa te deuh vek an ni ta nih chu a tling ho hi maw. Mi fa kha kan nih chuanin kan hlawhtling dawn tihna a ni. Chuvain lehkha i zir reng rengin ka thalai pui duh tak. Hna i zawn reng rengin mi fa te ka ni i ti anga chuan mi fa te i nih chuan i hlawhtling dawn tihna a ni chu. Chu chu hlawhtlinna thuruk niin ka hria. Mi fa te nih khan hlawhtlinna awl bik. Aw, ai Pu James Nonon hlawhtlinna thuruk nia hriat an sawi a kha. Zawm theih kan neih chuanin zawm te pawh tumi lai thain ka hria a ni hi zaithiam leh hla phuah thiam satliah ringawt chu a ni lo a ni tih te kha kan hriat bel a thain ka hria e kan peng thui dawn ta e kan thubui lamah in lut tak tak teh ang zaithiam i ni a hla phuah thiam i ni a mipui te pawn i zai te an en kham thei lova i hla phuah te pawn en kham thei lova ni tun tumah hian hla engzah ngei rawn ken kan ti teh ang. Tun tum chu chu ka ei siam a talai a hla hi pathum vel bak ka rawn keng duh lova a dang chu inah chuan ka dah tho mahse a mal te te in ka tia ka thian ten TV ka lo en che hla phuah hi tam lutuk tlem te te chu phuah tawh rawh min tia tlem te te mi ka phuah tawh aw ani chuan hla pathum i rawn keng tihna ani maw ngawi teh hla pathum pawh chu i ei siam a talangin ka buai lutuk a ka phuah tam hman lo te in tia ka rawn keng tam lova in tia amaherawh chu Tu emaw ten dam chhung pawha kan phuah theih loh tur zat pathum chu ni ta tho tho mai a. Dam chhung leh tlem pawhin an phuah thei lo bang, ka la phuah zat ang hi chu maw? Aw, khalaia kha a ropuiin ka hria. A la leh la loh chu thuhran ni ta se. A nih i la phuah te chu mipuite pawn an hre chak tawhin ka hria. Min han hrilh thei em? Nia, ka hla phuah hi pakhat hi han sawi phawt ila chuan hmanhmawh sui tlai nge tih ka phuah. E, hmanhmawh sui tlai ange a. Chu lam chu eng lam hawi nge ni? Min han hrilh thei em? Nia, ka phuah dan in kan sawi nghal zel anga. Hmanhmawh sui tlai nge tih hi kan thian za hovin chaw ei nge tlai chaw ei khamah hian kan dine out ta nih chu kan chhuak maw a tlai chaw kan han ei zo kha. Chaw ei khamah maw? Aw chaw ei khamah kan dine out a kan chhuak phei ta nih chu Aizawl khawpui pheiah khan kan inphur kual a ka thiante nen khan. Chuanin chumi chu zirtawp zan a nia. Chuan bike chak em em mai leh i tawp in tai nei lova buh her khawl aia ring mah kha a rawn tlan min rawn tlan pel fua fua ta nih chu. Ka hawi phei ta hmanhmawh suih tlai nge tih hi ka rilru a rawn lang ta nih chu. Chu hla thu chu. Chuan a hla thu in a englo chu a tum ber chu i bike chak tak tak a rawn tlan kha. Bike hi tlan na tur a nia, mamawh lam na tur te pawh a nia, tin intlan siak te chu thu dang daih an ni ta. I hmanhmawh lutuk nge lo chet sual palh chuan i tlai ang. I thil tih tur zawng zawng kha i tih theih loh phah ang. I zirlai te pawh tin vanram kaina te pawh a dal vek thei ka tia i tlan dan kha. Tin a thu ah pawh tiang ka tia nih chu. Company in company in a chhawm ve lo asin nunna te ka tia maw spare part te chu lo nei anga mahse nunna hi spare part kha awm ve ta lo ta company khan a rawn siam lo eng bike company mah khan a rawn siam lo ta chu chuan tiang ka ti tan chu zawhte i nih loh kha te ka tia maw. Zawhte chu nunna pasarih kha ni vang khan nunna pasarih nei ve lo kha aw aw tiang ka tia maw Valmawi company in a chhawm Valmawi company in a chhawm ve lo nunna ka tia maw i ni ve lul lo asin zawhte ka tia maw chu e thalai te fuihna leh an nun khua hmangaihna vanga i phuah ani maw a ropui hle mai kha thlirtu ten kan lo hriat ka ring a. Chu chu opera thlukin ka ti leh nghal a helai chu dangdai lutuk a maw i duh chuan ngaithla duh em aw rem e aw an sa chin teh Man hmu sawi tlai ang e van mawi tih khan khatiang khan ka sa ta maw Zawte ni lo kha tih khan khatiang deuh khanin ka sa ka sa chho tihna a nih chu. Chuan ka sa kha kha opera thluk in nia. Mizo zingah chuan sathiam an awm ka ring lo, keimah bak lo chuan. Mahse music video siam tur hian opera kawr opera saka kawr hak tur ka nei lo. Eh, chuvang chuan ka siam hrih lo. A rem lo lutuk a. Chuvang mai mai chu ni maw ila siam lo. Awle. Oi lum dawn lam ka sai sang lutuk. Ani chu. Kha opera lampang pawh i lo ti thei viau mai a. Aw kha kha ei engtia i zir nge khatiang opera zai a kha? I hemi opera zai hrim hrim hi chu i TV ka en atanga ka thiam chu ni tho ta mahse keimah hian ka mumangah ka lo hmu nih chu i ka mumangah lui dam ti deuh ti deuh chip chep te hi ka hmu a ta tang chuanin opera hla hi a luang ri atang khan ka hre i ka zir chho ta nih chu ka mumang atang ka zir chho nih chu i lui ruah lui luang ri mil khan aw ani maw a ropui thin hle mai ani le Khami lo kha hla dang eng nge awm? Hmangaihna thu awl lo tih ka phuah bawk a maw? Hmangaihna thu awl lo awmzia chu i hmangaih tur zawng reng a ni. I ngaihzawng nei awl lo ka sawi na nih chu kan thiannu pakhat hi a ni ta. Christmas lai ten a hmui lawng tawp thin ni. A lak lutuk a khatiang khan hmangaihna thu awl lo a ni tawp mai den chu. Chu chu a tan chuan i phuah sak tawp mai a. A tan chuan ka phuah tawp mai. Nge amah i hmuh atanga i phuah? Amah ka hmuh atangin leh a nun dan ka hriat atangin. Hmangaihna thu awl lo a ni. A hmangaihna hrim hrim kha a thu awl hman lo. A nih chu. A hmangaih zung zung, a then zung zung a. A hmangaihna a thu awl lo. A nih leh a tawp ber atan i hla pathumna chu eng nge ni ta tih kha kan va han hre chak teh lul em? Nia, hei tun hnaiah chuan mi lungleng ka nia, ka chawhmeh siam kar lakah te ka lungleng thin ta, thinlung mang mang an thlak tih ka phuah. E, thinlung mang an thlak maw? Aw. A, a nih leh chumi hla Thinlung mang an thlak tih chu engtia i phuah nge tih Pu James min han hrilh thei em? Thinlung mang an thlak tih hi maw i zanah hmeichhe pakhat tan ka phuah a ni ta nih chu. Aw, ei bialnu ve deuh em ni? Ni deuh tho a mahse ni vak lo a, a ni deuh tho ang nih chu. Inrin dan dan ni mai kha kha chu maw i he hla ka phuah dawn hian zanah ka tho ta ka Hla ka ngaithla nih chu Dolly Parton hla I will always crane you tih maw nei kha aw kha khanin ka hria ka ka ngaithla khami tang khanin Dolly Parton hla mawi tawk mai kan ngaithla ka rilru a lo awm ta thinlung mang an thla tih ka phuah ta ni chu e ani maw a music video pawh ka siam alawm e siam tawh der a siam tawh aw ani chu ni chu e thlir a chak awmin ka hria e thlir tu te pawn kan hmu chak tawh in ka ring a Pu James no no a hla Thinlung man mang an thlak tih hla chu in lo thlir phawt mai teh ang. Hawi a har samang kan in then hi Hawi a har i lung ka dum lo hi. Mahse kei chuan ka then thei lo che, ka zuam mawlh lo. Nang ngaih hi e lungrun, thinlung mang an thlak, a thlak em ni dawn? Nang ngai hian e chama ka zal e. Pu James no no hla thinlung mang an thlak tih chu kha kan lo thlir a, a nalh leh pek hle mai a. A nalh ang, a dangdai ang, hei enge niang a unique hiu tawp. Aw, a thluk zawng zawng pawh a dangdaiin ka hria. A dangdai, kei pawn phuah har ka ti kha kha maw. Aw, uluk taka i enge i phuah i siam a nih ka ring a, i hla phuah dangte i uluk lo tihna ni lovin. A nih chuan tun tum atan chuan induh tawk leh dawn phawt mai la tiraw? Nia, pawi chuang lo aw. Thlirtu ten a hun ngaiah Pu James Nono kan kawm leh na hmasa ber tur lo chang leh ngar ngar ula, a hla phuah thar lam tak tak te nen i kan lo let leh dawn a ni. Pu James Nono kawmna hun mi lo thlir sak tu te in za vaiin tuna tan chuan mang tha phawt ule.